me han na ei hi poem ti zo na hi ka tok thina me han na ei hi apoi rengem taksa engtin nge na atho ei chi nge ani ei lo tur ti te tlem kan soi don ani kolrama chuan hin chu mo ti in a kol mingin hriatlar ani a tin kolram le mizoram vela chuan ajinomoto ti a brand mingin hriatlar ani bok ome USA le ramdang danga chuan khovel pum huap chuan a chemical ming MSG ti hi hriatdan ani in alang MSG ti omzia chu monosodium glutamate ti na ani monosodium han ti chu chi kan ti hi ani a heng chauka e rongbol na atana kan man chi hi table salt hi sodium chloride ani a ti chuan glutamate ti chu thuak sel pakhat le pakhat inkara hriatna hlan chhon na manrua chemical manrua ani a neurotransmitter chi khat ani chuta po chuan excitatory neurotransmitter antile zwala a omzia chu hriatna kai hartu kan ti mayang chu min nor man mo tu ang chi te po in athoka tin min ti harwanga thil kan hriat ngai lo te hanzir thaina le kan hriat sa chin chhia thaina ang chi te po chumi excitatory neurotransmitter chuan athok ani le chu ti ni chuan he me hanna kan ti hi ei tur nge ani ei lo tur ti kha ngai tu ata ila a chan na toy tak ni alang tur chu kan taksa ina adon sondan le a chan le dana zerani ti ila aswal lo ome mishing pakhat le pakhat kan taksa in siam dan le ei le in te damdoi te kan don sondan hi ain ang lo thei em maya mi then khat chuan an lo sensitive chuan emo symptom nom sam lo na an nei thin ani me han na awanga lungphu rangte taksa lumhul sahul ang chi te luna te taksa hit te luak chuak te kan nei ni chuan kan ei lo atha ti na ani mai ani a chan chu he MSG me han na hi kan sensitive ti na ani a kan dong song kan taksa ina dong song thathai lo ti na ni a kan mil lo ti na ani don ani chutiang ang chi symptom chu voi ni khat han nei hi chu a oma amaro chu e piang a chutiang ang chi kan nei chuan voi thum voi level kan nei to chuan kan sensitive ti na ani a chuwang chuan ei zom to lo kha a thadon ani ti chuan thi sensang nei te tan film khurangai deuh hleka a chan chu sodium chi khat ani ve tlat awangin thi sensang te chu kan hriat thin ang khan chi al ei tlem deuh tur kan ti ani a ei tlem han ti hianin kal thapa ngai tan chuan chutia han ei tlem a han ei lo lutuk kha chu atul chuang lo ta a kal hian a chuang lem tur chu a filter chuak tho ta a amaro chu hanna hian chi atel ve bok awangin tlema kan film khur deuh chatul don tina anita ani me hanna hi then khat chuan kan suak war thei khopa kan tel war khopa keima pon ka mo fo thina ele inzarna dora mi then khat chu fian hemi fian te kan te me yang chu table ang lo teaspoon zok hema hetiang ang chini kan han pol na thin fian ang chi hi kolrama chuan le phet to eina ta na kan man thin fian ang te kha khang kha an han a khat khana han suak deuh loi thina ti khana han pol thina chu alo alsa sodium chloride lo alsa nen helaya monosodium glutamate me hanna om sodium kan han pol bel nen chuan sodium kha atam lutuk theya chu thi sensang tan abikin thi sensang a po kal thalo deuh tan chuan athadon lawani ti kha hretel bok ila athome ti chuan ama MSG hrimhrima hian glutamate hi 78% vela om ti ani a glutamate hi ti chuan sodium hi 12% vela oma ti chuan abang zong 8% riat vel hi chu tui ani anti ani chuwang chuan me han na kan han ti MSG a hian glutamate atam em ya glutamate chu
za som sari pariat vel lai ani a sodium za som pani mo chutiang vel chunia tui chu za pariat vel ani chuwang chuan hemi kan han ei hian sodium kan lak lu belani kan taksa ti kha ria ila ti chuan ni khata thisen sang te kan lo nei sa ani chuan me han na kan pol tok tok chuan kan overdone ti na ni ta ni chu ti chuan glutamate hi ni china kan han soitak angkhan brain cell thluak cell pakhale pakhat inkara hriat na kai hartu ani awang hian mi then khata chuan kan han soi angkhanin an lo sensitive de chuanin lungphu ran rangwak te a om thaya lungphu dik lo a randan a ridem dik lo te a om thei boka ti chuan enge niang sa pin chest pain kan ti mai hemi om chung na ang chi ma abikin om veilam chung ran na ang chi te po om thaya luak chuak ti te a lo thleng theya tin taksa sahul hul flushing an ti mai ya lum hul ang chi om nuam lo khang kha om thaya ti chuan MSG rim hian phing hi azuk ti har kan ti don nge azuk ti thin rim kan ti jok ang chu asap tong takin a irritate thaya phing hi azuk chok engtin nge kan tiang azuk chok hara chumi awang chuan zun hi achuak jing ani zun hi achuak jing set maya mi tam taka chuan keima atak phe chon ka hei ka hrek khop maya MSG ke ei tam ni a chuan abikin tlailam dewa ke ei phe chuan zana hian zunram thiarin ka tho sek mai thin ani chu engma chen chu ka sensitive awangin ka insu mani keima hi chuan then khat chu tiang ang symptom nei lem lo tan chuan apoi lu tu lem lo ta tin thi sen sang te kan lo nei lo ani chuan apoi lem lo boka tin hemi phing chu tiang anga a irritate ati lung oil lo kan te mayang chu phing ati har lu tuk awang khan zun kan zung jing ta tin chu ba ka zuna pH level hi ati sanga chumi omzia chu zuna thur na hi ati tlem ta ni chu zuna athur na tlem chuan kan zung jing boka ti chuan pakhat le a chuanin MSG khami G glutamate rim po khan hemi phing chunga zung tura hriat na minran petu hi hemi hi azuk chok hara chumi wang chuan mi tam taka chuanin kan zun ngun pha ti chuan sodium ani tel tlata wangin tui ati hala tui kan in ngek ngeka chu tui kan in ngek chu pai chua le lo nga ya zun ram thiar te alo jing lo thei lo bok ani le chu tiang te chuan enge niang taksa a tho dan chu oma amaro chu zir chian na chiang taka he MSG ei tam hi hrisel na ta na poyani athalawani ei lo turani ti ang chi chuan evidence strong tak le chiang tak hi a om lo chu wang chuan ahim pa nga ya ngai jok ani heng FDA te po hian me han na kan han ti hi ei lo tur ti na khap lova him pa nga ya angai ani amaro chu tu na kan han soita ang khan taksa nom lo na luak chuak de ngur ang chi te lungphu rang ang chi te taksa pang sahul hul ang chi te kan om ani chuan tin kan lu te po ana ani bok chuan ei lo kha athabera in zoom emo ei lo lo emo atha ani keima chuan ka soi to ang khan ka in zooma ei lo top hi chu ka tilem lova ka ei thawa amaro chu ei tamlu tuk lo turin ka in veng ani ti chuan athat na an han soya chuan heng abikin kum upalam tan choi tui lo awanga taksama mo tok ei le in lalut lo heng kum upalam abikin andam lo phei chuan an choi tui lo em chu tiang chi chuan me han na tlem alo tel hian choi ati tuya ti chuanin upalam chak lo to te phei chuan an ei le in an taksama mo ta na chakna an mamo na tur kha chumi an choi
เมหันในนาอรอนติตุยนาจังจวนอันโลหมู่ผาจูวังจวนกุมอุปลัมตานอาชาตินจเมหันติตุยนาตานหันอาเทสันติตุยนาตานริมเฮียนินอาทเวบอกอันนี้เละจุดยังจูอันนี้หันคายคอมตาอิละเมหันนะฮีเกยมานี้ตักษาอินาอดอนสุนดานเลอชันเลดานค่ะมานี่เรียบตุมอิละไงเวนิละก็อินนูเฮียนก็อินนูดาร์การนี่ทุ่มาอิงตินเงkaดาร์การลิงอิงตินเงkaติค่ะมานี่ตักษามานี่ตักษาเสียค่ะง่ายถ่าอิละจุมีอินโซเซลนะเองมากันในเราอันนี้จวนกันตานะปอยละว่าตำลุตุกากันเราพอดจวนหิมปางยังไงอันนี้มารอจูกันตักษานะดงทรงทะเลาอันนี้รอจวนอินซูเมโมเราตบโมอัฐดอนอันนี้ติค่ะกันหันสวยอันนี้คัติจงคันนี้รอเซ